Max Mateson le abel nu kaita te chu motoran chuang lai hi alo langa Max chuan kaita chu nupuya som atumani ma se van doi thlak takin an chuan na motor chu chesualin kaita chu amuna ka po chon lovin aboral ngala Max chu hliam na tak turin adam chuak hramani Max chu abel nu boral na chuan atina hle maya inthiam theilovin psychiatrist Dr. Bowman chu trumtam tak mu phain ma se heipo hian ahniam thei meu lawani night guard Henry chu alo langa Mayflower department store chung chu afangkuala room pakhat chunga hian lutin Darthlalang lian tak mai puna khuna chu ala thla a Darthlalang ma chuan style dang chuan a in post kual vela punanga mo chen nuwa chuan Darthalanga athla chu om dan chu aron dang lam tatlat mai alam lai chu Darthlalang athla chuan aron nui ni in alang tlat mai athil mu chu ahlo em awang chuan Henry chuan a torchlight ken chu thlavin a torchlight mai chu akeya Darthalanga athla chuan torch mai ke chu charin a thial tamaya Henry chuan mureng ma se ti thei anei der boxi lo aka chung chu ron thein a hmui atang chuan thisen chu aron chuaka mang ang taka awin puitu chu a aw ruai maya tu main a awri chu an hre thei der boxi lo atu ka chuan Max chuan Jack Matheson apa hnen atang chuan phone call hi adonga apa chuan Mayflower department store security na arwa thu hi alo hrila Jack chuan an na thok tu pakhat achin an hriat lo thu le tun hnai maya an security guard pakhat abana wanga an boi thu te chu aron hrila Jack chuan Max chu anun hluya cheng reng lovin nun thara nei pha na ani arin thu te chu alo hrila apa ina athu hril chu pomin remchang ma sabera chuan departmental store lampang chu apan ngala kong laka chuan mei chemel thatak mai pakhat hi mu in chu mei chia chuan a unau nu bo zon na pamphlet si alo tara pamphlet sa mi bo an zon chu tu dang ni lovin apa jekan an na thok tu abawati ngei kha alo niya an na thona tur dor awathlen chuan apa chuan store manager Keller vice president Ryan Parker le Jenna McCarthy te chu in hmel hriat tirna anei ngal thuaya in hmel hriat tirna te an nei zo nu chuan Max chu cafeteria lama chuan kalin coffee chu asiama Darthlalang lam avai en chu mei chemel rap omzet main an hnung lampang atanga alo en reng lai hi awa muwa chuta hetia Darthlalang lampang ai en reng lai hian Darthlalang le lampang atang chuan mei chia tu ti por hriat lovin Darthlalang aron beng lai hi alo lang thaya athil mu chu arap em awangin Max chu manmo takin cafeteria tang hian achuak ngala atu khua lo war chuan Max chuan psychiatrist bok chu pan lein athil mu chungchang te chu a hrila Dr. Bowman chuan lo hnemin athil mu te chu nun thar anei to ti an tirna ani ngei arin thu te chuan alo hnema Max chu ana a chuang kalin thil engkim chu a thavekem ti chuan a en kuala Jenna chu a chenei na chuan alo langa bathroom chunga chuan in bual tur chuan aluta heti lai hian Max bok kha lo lang lein Darthlalang lian tak ma hian adinga chuta Jenna in alu athlon lai chu a mutamaya Jenna in bual bok kha lo lang lein Jenna chuan a chon chu tipil palin dressing table a chuan a thi chu a hrufaya hetia ake a hruk lai hian Darthalanga thla lo lang chu a cheve tatlat lo chu thil chu mu in a phuna sal le meya a phuna sal tuk chu tol thlu in bathtub lama chuan tlu phein Darthlalang kongkhar chu anek ke pheya rang taka tho chu an tuma ma se ake chu a phe tlatawangin a tho thei boxi lo a chung lampang atanga glass zoom tak ron thla chuan a ti hlum ta ni departmental store lama chuan Ryan chuan Max chu Jenna thi thu chu alo hril ve mek boka Max chuan engtia boral nge ti chu alo zot ngal thoya Ryan chuan a thi dan kim chang chu alo hrila Max chu ngai thalo tak chung chuan Darthlalang kaltlang chuan sar thi tur te chu a hmulok thayami niang ti chuan a in ngai tu na sal hle maya zan lama chuan Max chuan thil engemaw tak diklo om tlata hria in room chung chu a en kuala
heti lai hian Darthlalang hian raina hi mu in raina hian apum hi zai hongin aril te chu atlaper pur lai hi alo mulea heti lai hian in lama chuan rain hian azan ria tu hi siamin alo boi mek boka choi tur do kana ada chuan Darthlalang chuan athla chu amuta hau lo mai athin chu aron phu ngal dup maya dor lama chuan mek chu alo boi le maya raina biak po dan tur lo zongin thil thleng tur chu hril alo tuma thok le khata raina ma Darthlalang tak chuan raina thla chu chemte keng chungin aron lang tatlat mai athla chuan akerek chu zain rain chu nati takin atre thot maya chuata chuan atal ngal top mai dor lama chuan mek chuan raina number chu lo zong muin a phone ngal thuaya rain chuan pick up atum lai tak chuan athla chuan apum chu zain rain chu athizui ta ni rainan phone alak thailo wang chuan a in lampang pan tu chuan mek chu manmo takin atlan ngala amuna wathlen chuan police media le mipuite chu anlo tam to hle meya mek chuan apa chu phone ngal thuain departmental store a chuan a tho du to lo thu le thilmak taka thlen thu te chu a hrila apa biak mek lai chuan leia tuitlinga chuan apa hi zuk mu in amaya chuan mun tam taka aloin zai kaka mek chuan apa chu din mun laom taka adingani ti hre in manmo takin apa in lampang chu apan ngal thuaya jek chu a in lama hian lo langin aril tram chuan pizza hi ei atuma chokadar thalanga hian athla hian alo en reng lai hi alo lang thei boka jek chuan pizza cutter hi la in athla chuan pizza chu kat talo chuan a hmai chu azai atuma ma se vanei thlak takin mek chu heti lai tak hian lo lutin thil thleng tur chu adang man hramani mek chuan a hna ban sanatum chu a thul le jok thu chu apa chu a hrila lung oilo mel taka apa thlain Darthlalang atanga alo en lai chu alo lang thaya reilawa he thla hi abo ta ni apa ne na anin biak zo nu chuan departmental store lama chuan mek chu alet lea police detective pani te hian lo ngakin raina le chenai te thi da chungchanga thil hriat ane yam ti chuan an lo zota mek chuan engma a hriat lo thu le in nam hnoina anei lo thu chuan alo changa detective te chuan kaltir ma se mek chu rin hlel chu akai le meya mek chu dor chung lama chuan lutin Darthlalang ma chuan dingin tunge nia eng thil nge du ti chuan a zota Darthlalang atang chuan torchlight ta in chung lampang chun ang hian aron chun enga light eng chun na lampang chu mek chuan zui chawin box pakhat hi a han hmuwa box chunga chuan ID badge Eleanor Rains ti inzia na hi a han hmuwa he meichia hi he hmuna thlani liamta vela bota kha ani pamphlet cha mi bawan tar Eleanor ringe kha aloni mek chuan uluk takin pamphlet cha thuziak te chu chiarin Eleanor unaw nu Elizabeth chu a phone ngal thuaya atuk lama chuan Max le Elizabeth te chu in muin alaizon nu Eleanor Darthalanga a mu thin thu te chu a hrila Elizabeth chuan a ring lo hle maya Max chuan soizom zelin tunhnaya departmental store na thokte thina nen inzom na an neiarin thu te chu a hrila Elizabeth chuan enga tinge engwanga departmental store thok nge ani ti te chu a zota Max chuan anupui ni mai turnena an thil ton le departmental store a tho dan chanchin te chu a hrila Elizabeth chuan a laizon nu chu departmental store grand opening party zana about chu voini thlenga achin an la hriat lo thu chu alo hril ve boka Max chu Darthlalang ma dingin Eleanor chu Darthalanga chuan lo lang lein bakche hi alo kinga Eleanor chuan Max chu tha alo tuma Max chuan ti lo tur le a thei chen chena apui tur thu te Phuba thlenga lak sak tiam ma se a hmai chu alo zai saka Max chu amu mang chia tang chuan aron har chuak lol maya Max chu ana a chuan kalin Elizabeth chu bia in Eleanor chu engtiknia chi nge abauti chu azota Max chuan khaminia thil thleng kha
security camera chuan alo record tem ti chu zon atumani Max chuan ani le thla vel computer an chulu chu a file chu alo in delete dai mai hi alo nia Max chuan security file khoinu hnung ber tu chu Henry helai muna security na thok thin tu ani ti te chu a hrechuak zel boka unenga ma chen nuwa chuan Max le Elizabeth te chu Henry a chenai na chuan uncle duna Henry chuan engma a hriat lo thu le kalbo tur chuan alo tia ma se Max chu lut luin a mai chu Darthalanga zaina nu ma hian alo serkul maya Henry chu atopa chuan in puangin kelaran delete tura ati wanga a delete ani thu te chu a soi chuaka Max le Elizabeth te chuan kelar chu he thina hian thuk takin in nam noina anayang ti chu an ring tatlat maya Henry chuan Max abula chuan basement chungchang voitam tak alam rik fawawang chuan Max le Elizabeth te chuan engthilemo tak basement a chuan omtlata ringin basement chu an kalngal thuaya Max le Elizabeth te panhi chuan departmental store basement a chuan Henry a thil soi eng tak nge ti hriat si lo engamo tak ni si chu an zong kual dun ta ni Max chuan thirbang phen le lampanga chuan engthilemo tak omnia ringin bangkara chuan a in zep pheya basement a an omlai chu kelar chuan security camera tang chuan lo hmuin rang taka kalve ngalin Elizabeth chu manin silai chuan atina Elizabeth chu thok le khata tal phutin bang phen le lampanga chuan atol luta kelar chuan rang takin Max chu kap zui ngalin Max atol hnung chuan ti pal thil thuin Eleanori ruang chu a muchuak ta ni hun kaltowa le lokila Mayflower grand opening party a chuan Eleanori chu lo langin Jenna le Ryan tenen chuan anin kong tlanga heti lai hian Jenna chuan Eleanori intura chuan engthilamoni hi polin Eleanorin a in chia tia chuan ni khor helovin a omzuya chuta kelar chu ron langin Eleanori chu an in lama a drop thei thu chu a thian te chu a ron hrila kelar chuan motora chuan hroi lutin Eleanori chu ni khua helowani ti hria in ril rudik lo tak chu a putani Eleanori chu ron harin tlan chiat chu atuma kelar chuan a hroka rekin a thitani hetia thi ma hian a thla chu Darthlalang chunga hian lutin Phuba chu alo lata thin alo ni punpa ngaya chuan let lein kelar chuan Elizabeth bok chu man lein Eleanori Darthalanga chuan a omani ti te po chu a hrechuak ve ta ni a ma ang bokin Elizabeth chuan beilet thutin atlan chi a ma se a silai chuan tinin atlan chezui ngam talawani kelar chuan Elizabeth chu Eleanori a tha dan ang chi khan tha tumin a rek beta an thom chu Max chuan lo hria in rang takin aron tlan phei ngal thoya Max chuan kelar chu rang taka the sonin anin sual zui ngal boka Max chuan kelar chu Darthlalang ma Eleanori omna lampanga chuan atlo pheya Darthlalang chunga tang chuan Eleanori chu ron langin kelar chu Darthlalang chung lampanga chuan nuk lutin a that ve ta ni atopa chuan Eleanori chuan ama thattu in nam noi zong chu ti hlumin Phuba chu alata ni Max le Elizabeth te chuan thil thleng chu lo hmuin mak an ti dun hle ni Henry kha police te hna chuan lo in puangin thil thlen dan zong chu kimchang takin alo in puang fai vek towa Henry omna interrogation room Darthlalang chu ron khi in Henry hlau chuan ring takin Eleanori ping chu alama screen chu ron thimin Henry ring taka a auri chuan aron zui ngal buka ole khati zong kha tun truma movie recap kan en haule thei chu ania e channel hi kongai takin minlo subscribe sakla social media mun ran rana te minlo thekwal sak do nia